One, two, three. E, i tan phone. Ka rilru hah tawt lutuk ten chu te ka inphah te ka thi dil a te a chang leh hei khawlai te ka riak tawp haw ngam lovin tui chuan min hmu theiin awm a he ka tan chuan dam ngaihna a awm lo. Awle, thlirtute hei Vainia hian a hma kan lo tum tawh. Pi Nutei hmeithai khawngaih thlak tak mai a khawsak harsa ve tak mai tana phone man kan tuak sak kha vawiin kan pe tawh dawn a. Hei mi thil phal tak tak te hi an lo tam khawp mai a, hnuk a ulh lek lek mai ni an thil phal zia te ka hriat hian. Hemi hi hemi hi thil rawn pe te list a ni a, a thenkhat hian hming min thup sak rawn tih avangin ka rawn ti lang kher lo ang a. Cheng sang ruk tling lo hret hi a tling lo ti mai a cheng siar ruk tling lo aw a tling lo a rawn lut a chuan Redmi 8 Sangli zanga man ka lei sak a. Chuan charger leh sim card kha kan lei leh bawk a, a pungkhawm kha chu zo thuak chu ni mai a. Chuan Vainia hian kan pe dawn a ni, mi nute hi phone. Chuanin chuanin kan en ho tak tak mai a nei, den tawh thin ve t-shirt kha min lo lei sak leh ula, min lo order sak ve ula kan ka sawi ang khanin tlawmngaiin heng te hi kan leina kan thil hralhna hi mite tanpuina leh kan keimahni video siam leh zel atan kan hmang ve dawn a ni. Den tawh thin ve t-shirt in lo order dawn nia. I awm nghal ang aw. Pinute in kha kan thleng leh chiah a, Vaini hian kan hrilh lawk lem lova, kan surprise dawn a ni, lo ka leh ro le. In awm em? E pinute awm maw? A hei kan rawn surprise tawp che ni hi vawiin chu kan rawn leh luh leh dawn. A pawi lo pawi lo mi maw keimahni thiam loh zawk a ni. I dam i dam tha reng reng em? Chaw te ei tawh em nangman? E a tha hle mai. Vawiin chu surprise ka rawn nei dawn a maw? Chu chu ni. Thiampi nute hi hei an che nghal deuh nawk nawk mai a, surprise tha deuh ka nei avangin hei ka thil enge ka pek dawn tih pawh hi ka la hmuh tir duh lo hrim hrim a, a hre lo hrim hrim bawk a mah hian engmah i hre lo tiraw a hre lo hrim hrim a ni tunah hian pi nute in chu chu one two three ah ka rawn ka sawi ka chhiar anga maw chuan i rawn hawi dawn a ni one two three E, i tan phone kan rawn keng a ni. I lawm em? Lawm lutuk. Hei hi awmzia chu maw? Kan ka rawn kal khan, ka rawn kal hmasak khan phone i nei lo tih kan hria a. Phone nei lo a khawsak harsat ni chu a a harsa hei ni tawp mai thingtlangah te pawh ni se a harsa khawpuiah pawh khawpuiah hlei hlei hian a harsa nia. Chu chu ka subscriber te leh nangmah tana thil phal te ta khan kan thawh khawm a hi he phone hi i kan rawn lei sak che nih chu mi thil phal tak tak kha vawiinah hian hei pi nutei hi a rawn lei sak a phone hi ngaw rawh a hming kha ka theihnghilh a phone hi ngaw rawh aw a smooth tha ve ang reng a kan en ang a phone hming hi Redmi Redmi 8 a nih chu Redmi 8 hi vawiinah Mi thil phal te ten khan kan inhlan tawh ang. An rawn present a ni. Aw, chuan ngaw rawh a la tawp lo. Umm, hei hi charger a ni a. Charger a ni bawk a chuan umm sim card hi tah hianin a thar hlak kan lei sak bawk a nih chu. Nia, a number heti hian ka rawn ti lang ang a, lo be duh emaw be pawp duh a, eng emaw han tlawh duh te in awm takin a number hei a number thar kha ka rawn ti lang a nih chu, kan hlan nghal dawn a ni. A sim hi chu kan vuah tawh a ni vawiinah hian. Chuan umm lawmthu sawi hmain aw lawmthu sawi duh dawn tuk tih pawh ka hria mahse lakhuih kan ei phawt ang, kan ril aṭam hei chhunah thil kan lei lo keini phei chu ih kan ei phawt ang a chuan ei pah khan A lawmzia te kha kan sawi tir dawn a nih chu. Kan la phal hrih lo tunah hian aw. Kut ruk a kalai ah kan tia phone kan pe tho nangin ei tur hi ei lo hian awm harsa kan tan chuan tawh a. Thil hi kan duh khawp a, kan vel anga kan eipui dawn. Ai, ka lo ei puar tawh a. Lo in ei puar man tawh tlat mai a. Ka ei zawh vak thei bik chu ka ring chuang lo a. Ei leh miah miah mai dawn a. Chuan lawmtu sawi duhna te a neiin ka ring a. Kha lawmtu sawina zawng zawng kha hei lawmtu sawi thiam te i har a maw? Ka kha a duh dan dan khan han sawi sela tunah hian mipui te kha. Hei ka lawm khawp mai phone thar te ka nei a, tute nge min pe tu te u chu ka hre lo a, inchungah in ka lawm tak tak a ni. Phone tunah in kan nei phah ve dawn kan en ve thei tawh dawn a, ka lawm lutuk tih bak kha chu sawi tur ka hre lo. I engtir enge phone i nei tawh loh kha tunah hian? Kum li ni tawh ang. Kum li chhung phone i nei tawh lo maw? Aw. E nih chu mawle. A rei tawh. Phone nei lo hi maw kei chu mei dil tluk hian hrehawm ka ti. Tiang khawp chu phone nei lo in ka awm thiam lo a. Ka eizawnna ka sumdawnna a tangkai em em a tunah chuan phone hi. Tichuan Gpay te pawh lo khawih duh ta ang sela phone ngei ngei ngai tawh a. Tunah hian lo nei ve lo hei. Hei kan sawi leh kan sawi zau sanga. Mi thil phal tak tak hian lo awm a ni tih hi mi ka hriat hian kei pawh hei ka hnuk hi ul a ni. A rawn pe nak nak a, phone ah man to tak te pawh pek hi ka chak lutuk a, amaherawhchu kan nei a rawn lut ina a tlin tawk kha a ni si, hei min lo hriatthiam hram bawk a kan ring a, khalai kha keimah han pek emaw a ni lova, mi thil phal tak tak ten a rawn thawhkhawm atanga. Kan pek a ni pi Nutei hi. Chuan enge kan nangma thil tawn mak te pawh ni se entir nana video a hmasa ka kan siam atang pawn ni sela engmaw experience te i neih phah em mi tlawh tu ten lo kal phah che em tih vel te pawh. La kal hrih lo maw? I hmanah hmanni deuh a rei ve leh tawh. Buhfai te kha thlak tur hi zing thlak tur kan nei miah lo maw? Chawthing kha tlaiah khan ka ring se engtin nge niang u ka tia zanah hian Pazo heng te hei bulah in ka sawi ngam si lo a i chuan ka tia zan ka mu kha i A thlak tur kan nei leh mai ang tih dan dan a awm leh mai ang ka tia chuan i Pathian hnenah ka tawngtai tawp a zanah e thlak tur kan nei lo chuan va buai thlak dawn e ka tia chuan zan kan mu a ka tho chu khuai hi var deuh tawh teh kawngkai ka va awng ka hawng zia zing tin hian buhfai kha lo awm sia i pawnah sawn satha ip Eng ang chi chan ve ai tam a lo awm i hi ka tia chuan i tu dang hi niang le aw te hi ka tia ka lawm khawp mai a chuan aw aw tun hnaiah ka rilru hi a hrehawm khawp mai a buhfai em em nei lo kan Ret kan va ret thei zual ve ka ti. Chu pa zo hming a ni tih i hre chuang a, chuang lo i la hre lo hrim hrim tihna a ni. Tu mai hrilh lo tiraw kha khan i tawngtai tawp a, a lo awm tawp. Ret thei hi chu a va zual ve ka tia. Pathian hnathawh a nih chu Pathian hnathawh. Vantirhko hi rawn inlar tak tak a ni kan hnenah ka tia. A nih tak chu. Ka lawm lutuk a chu chuan chuan a hnu deuh ah khan Pazo nge ka chhuk thlak chu intih Pazo hi buhfai hi a mak lutuk i awi lo nang pawn i thlak tur kha kan nei miah lo va tia ka tia ka zu tia keimah engati nge a tia engati nge i sawi mai lo chung chu kan ina mi lak mai ta a inthlahrun nei tam em a ka ti ringawt a chuan zing ka tho chu ih kan kawngka pawn lamah a lo awm tawp tu dah nge pawh ka hre miah lo thenawm te in dah mi ka tia dah lo an ti se i hip ka ti chu pawh chu tun thleng ka la hre lo. Tah chuan Pu Zawhming chuan ka ni a ti miah lo. Aw a hre lo hriat pawh a hma din dawra ka pui te hian te eitur te buhfai te ngah in Relson in la si lo buhfai tham te in la tawp se in tla em te tla e ka ti fo aw maw le hei quarter ho hi pastor quarter ni ta hei te min duat khaw min hmangaih khawp a le thenawm khawveng te pawn mi hian ngaihtuah hei nu te in chawhmeh tur tih thleng te min rawn pe maw. Ka hun Cameraman kan pe ve lawk na erawh erawh Ka hun hmatawng vel kha sawi ka duh se tih chi ni bawk si lo a ru ka hrilh ve chauh ka duh a. Ka puar tawh hei thei tawh lo hi ka ei zawng a ka duh tawk ang. Hmanei pi nutei hi hemi kan pek avang hianin a dinhmun harsatna zawng zawng kan sut kian sak dawn miah lo a. Chuan chu helai video kal tlang ten hei mi tlawm ngai te kan awm thei ni chuanin lo va tlawh ve fo ula mah pawh hi hei thinna pawh mamawh ve in ka ring a, a ha lo va tlawh ve fo ula. Harsatna hi kan sut kian sak a ni lo ania hei kan pek vang hian Lena kan thian la mamawh dawn chauh ni tih khan sawi sak leh a ni se. Chuan ei lam hi chu kan duh tawk phawt ang. Eng emaw sawi duh te ila nem. Sawi a pan vang. Tian ka sawi leh sawi hnu ang khan Pathianin kan ei khawp tian min pe zel a, ngah lo mai ila tian hna ka thawh thei lo pawn tian pawisa kan nei lo pawn rilru hi ka rilru ah a hlim. Ka ti mai. Ei rawh in rawh tih ngha ngai lo ten kan awm a, mi ina awm pawn inthlahrung miah lo ten mahni inah tiang kan awm ve tawh a, ka rilru chu ka hlim ve khawp mai. Tun hi phone thar te kan nei leh bawk nen ka lawm tak tak a ni, min phal te chungah khan. Min phal te zara a ni. Mi tlawmngai Pathian mi hman te. Pathian mi hman te kal tlangin Pathianin pinute hi a pe ka ti lo thei lo a ni vawiin hian. Pathian hi a inrawlh a ni nasa takin tih kha a mi fel te kal tlangin ka rawn sawi mawlh mawlh bawk a ni. Keini engmah ni lo mai la mi min khawngaih tu kil khat kan hriat ngai lo pawn tian min rawn bawh zui zel a. Eng pawh ni se. A puar tawlh tawk a, hei thei tawh lai ka pum an na dawn tlat mai, tinain a tui a tam si a lakhuih hi ei lo har reuh khawp mai. Umm kan duh tawk rih phawt mai anga kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a, chuan kan sawi anga t-shirt a kha den tawh thin ve t-shirt kan t-shirt kan channel t-shirt kha min lo dawr ve ula min lo order ula hemi number ah khan kan sawi ang khan ka sawi tawh angin chuan khami a kan hlep a kha. Midang tam tak thil pek pekna tur te tan kan la hmang dawn a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tun tum atan chuan mang tha rih vek phawt ule, i hmuh loh theuh kan tum dawn nia.